Yma inkhawmpui lian palai thlanah hianin Maste te hi an va han che hit rem rem ve. Kei chuan history an siam ka tia, nangni pawhin in ti ve tho ka ring a ni. Vawi khat mah miin drama an chan laiin anmahni chibai a pawisa pe turin tumah hian rawn la tho chhuak ngai lo. Amaherawhchu tunah hian he thil hi a thleng dawn a, he thil hi ka vawi khat hmuhna a ni. Zai mite chu an han chibai a, pawisa te an pe thin. Drama chang, aw heti ka ka la hmu ngai lo hrim hrim. A bon lutuk, a bon lutuk. Kan en ang. We're ready? Yes, we're ready. We're ready now. In lam duh em? Ah. In lam lo ang. A chhan chu drama an lam ngai lo. Yes. Lalnuna leh Lalmuana te kan ni a. Kan drama rawn chan tur chu ram leh hnam humal ti ti rawn vuan. Dang chiah a thiam thiam in min lo zawm ru aw. A common lo em maw an drama chan dan hi thiam thiam in min lo zawm ru. A thiam thiam in zawm chin lo drama nih chu tha lo ti ve che. Ram leh hnam humhalh tur zawng zawng te in champion theuh thei turin duhsakna sang ber ka hlan ta che u. Amen. A intuha lo Lalmua, a intuha thlawt lo tha deuh lo ti ve rawh. Ka zei ve hlei nem nangmah angin a. Aw moral support min lo pe la tawk mai lawm. Erawh saw Lal Official ah lo kal bur bur mai. Lal Official kal bur bur suh tu te nia ti bo che. Lal Official ah. U Lal Nuna leh U Lal Muana pakhat sang a pakhat tawi. Lal Official kha ti khan min ti zia suh ka tin lawm i. Drama kan chang dawn mi lo ti buai suh. I tel ve. A drama chan dan hi hit em maw heti ka la ka la hre ngai lo hrim hrim. Chhuah pawn rawn la chhuak lo, a bara chu chang mawlh. Zo lo, kiri. Duh leh Manula. Lal official. Lo ding nghal rawh. Yo yo yo. Yos. Lal official. Lal official, mawla. I pawsi bai si, enge kha te rawn khawsak chiam a, mawl pu pu ropui si. Kan drama chan tur kha rawn la nghal rawh. A drama chan tur lo la daih a script. Mawla, hei, engtia kha tiang ten drama kan chan theng a, UMA inkhawmpui lian kan chan tur ni kha, i mawl lutuk avanga ka tia lak bo thei ni mi, lu galon. Dik chiah mai. Lu galon a lu len hmel. Ka rawh lan he pai kan sawk tak tak dawn mi. Ka rawh kan sawk phar anga kan pho ro hut dawn mi. A hit hai ti Lal official engtia tih ngaih duh? Engtia tih mah ka duh lo. Mahse in duh leh min sawk ula, ka boss ka hrilh ve a ni mai. Hai, tu ka i boss chu? Lalpa hmuna. Lalpa hmuna. Mipui lawm lutuk. Lalpa hmuna tiang reng. Ka tiang Lalpa hmuna hmun chhia a hmun leimin a hmun alkatra a hmun duka tiang chi kha e. Kan hlau lo kan ngam tawlh muan. Dek chiah. Lalnuna na ngam a hlau lo. Kher a che. Lalnuna na ngam. In sawi lut duh miah lo. Chutia mimal chutiang in a mimal chuan ka ngam chuang lo va mahse kan ngam kan cho tawlh muan. Dak chiah Lalnuna an cho duh lo hrilh rawh. Kher. Lalnuna an cho. Chutiangin ka tiang Lalpa hmuna hmun chhia ah tiang reng kha e. Kan hlau lo, kan ngam, kan sawr fuang a, kan pho ro mai ang, Tral Muan. Dak chiah, Lalnuna na sawr fuang a pho ro mai ang, vai. Lalnuna. Hei tia bak kan seng tawh lovang. Kher zel ang che. Lal kher zel ang che. Aw anih chuan Lalpa hmun chu ka hrilh dawn i aw. Hrilh rawh hrilh rawh ka tiang hmun chiah a, hmun al kat rah a, milim da leh kha e kan hlau lo. Yes, milim da leh. Hrilh chiang viau ang ka tia ka boss in tih man. Hrilh rawh hrilh rawh ka beng zawk dawn che maw le. Te si sual si, mi pawn a sual tuk a chhawng thei vek che. Te si sual si. A te piang khan thin chhe dun lo men tia mi kha. Ka chhang thei, ka chhang thei. Ka chhang peih lo mai mai, Turawl Muan. Dak chiah, lip year kumah chiah chhang. A chhang khat avang khan. A chhangkhat avang kha tikhan lo ti suh. A dik chiah. Lang che. Ka chhangkhat vang mai mai ni hetia ka awm. Chhang ngu ni lang chuan e tiang tian lek ka ni bik lo ang. A ni thei lutuk. E helai pa chu boss chu ngaihtuah a ril ve. An tawng rang lutuk a maw. An an fiam tawh hi. Hei patling tam tak tan chuan an thu ngaihthlak chin thin chu tawng muang cherh churh hi ngaithla dawn ta. An process hman vak lo te pawh a ni mai thei ni. Ka chhan khat vang khan tikhan min ti ve khang lang suh. Kal rawh, kal nal nal rawh. Khawih deuh dawn che em le? He hu che. Lal official a. Hei, kan lo beng deuh tak tak lo ni. Mahse lan, Lalpa hmunah kha a va hrilh dawn chiang lutuk. Kan chan hi na ang chu min ham nget leh vek ang. Lalpa hmuna tiang vel mai mai hi e, lo loh tur. A thuruk hre lo ka ni hleinem. Mipa ve si, mi thuruk hi hre hnem thei si. Aw, kha tak kha mipa ve si, mi thuruk hi hre hnem thei si tih kha maw? Mizoram mipa ho rawn kap chiah mai. An fiamthu phenah hianin zirtir a tha deuh deuh inphum ru thin hi. Hei hi tha thin khawp mai. I subscribe a mi? An thuruk ka hre tak tak tihna a ni lo va, i hria em? Anmahni aiin ka tawng thei zawk vangin ka sawi kha tak a mawn ti thin. Tunlai te chuan e, hmeichhia aiin mipa kan tawng thei zawk vek tawh. A dik, a dik lutuk, a dik lutuk. Social media, YouTube, Facebook, Instagram engkim comments ah hian maw? Hate comments hi tam zawk chu mipa hi kan ni thin io. Mahni zan, nizan ah pawh khan Zonet YouTube ah Mizo Idol kha ka en ve keipawh live khan react tur te khan ti khan ka en ve a. Mi khan han phun chiar khawp a, sawisel tur khan zawng reng a, a sawisel te username kha han en chian chuan mipa bawk khan lo ni leh thin a. Mahse chutiang mai mai a ho lutuk, Lalpa hmunah khatiang hmun chhiah a, hmun kang bang a ti ve reng reng e. Engtin nge pawisa kan nei thei ang tih hi ni kan buaipui ngai zawk chu ka rai mai a. Ruihhlo chu do ve mai ang. Kan income leh sual hi a in balance lo, a in manage lo. E, tih dan ka hria. Ah, i idea den thei e mai a. Ai den lam a ni lo, nuam tawl chung a ruk ruk. Ah, nuam tawl chung a ruk ruk. Picnic type in ruk ru ang. Kan veng uadi number hri rawk ang. A hma pawn uan leh tu kan rawk tawh a, Raipur chaw bak ruk tur awm loh kha. Rui a har si. Kua puar duh si ka peih tawh lo. Kua puar duh si. A va han dik em. Aw uadi number hria te chuan Inbukna vir thei an nei lawm. Luhai burin kan inbuk a ngam nei lawm. Eu eu eu. Eeh Lalmuan. Hei hi history. Aw drama hetiang thil hi la thleng ngai lo. Ka la hmu ngai lo hrim hrim. Uadi number hria te chuan. Hei hi rang ko rang ko. Inbukna vir thei an nei lawm. Luhai burin kan inbuk a ngam nei lawm. Chutiang ringawt kha kha chu rui thei lo ang. A tui lo hmel piap puap em ai. A tui lo ngawt ang. Uadi number hriat te chuan inbukna vir thei an ni lawm. Luhai burin kan inbuk dawn e duh lo mi? Duh lo. A nih chuan chutei duh tak si loh ah chuan Lalpikimi Hawker rawk ang. Luh ruk a awlsam lutuk. Hawker dawrah engmah an dah lo. Va bu hlui bak awm lo. Va bu hlui rui thei mi a ni nawm e. Lalpikimi leh va bu hlui a va han inhmeh ngai an fiam thu hi. A hma pawn kan rawk tawh a, a zin a motor chiah ruk tur awm kha. Rui a har si, kan hang dup ringawt a. Sual hang dup ila ni mai lawm. Sual hang dup a te thian dun. E, en rawh Lalmuan. An rawn tir che hle nia. E, an tir che lutuk saw. Ka rawh ve lang. Kan pawi pawh la sawi hman hlei nem. Kan pawi sawi ngai lo ram leh hnam um hal ni hi ka rawh ve lang ve lang. Kei chu ka dang leh ta. An ni chu ve lo a. E dang ta lo zo maw. Oi ka sak lut tawh. Nang hi chu. An presence of mind han that zia hi maw engkim khi improvise vek thei. Chuanin an script te pawh engmah ti bahlah chuang Ka lo. dang leh ta. An ni chu vel lo a. E dang ta lo zo maw. Oi ka sak lut tawh. Nang hi chu kan vel dawn lo chu. E ka dang ve leh tho. E keimah lo me. Nangni chu kan vel lo ang che u. Amah saw kan vel dawn. Ram leh hnam mumal a ni hi saw tiang saw vel ang. Kha kha ni in hausa tlat zel. A nachang an hre thin. Tlat zel. Ram leh hnam mumal a ni hi saw tiang saw vel ang. Kha kha ni in hausa tlat zel. A nachang an hre thin. Hei! Tunge rawn tir chhia che lo kal teh kan vel dawn che. Keimah maw tir chhia ti lo kha keimah tir chhia ti ni kha. Tunge tir chhia che kan ti alawm. Keimah tir chhia lo tir chhia ti alawm. Drama an chang a, an han in correct nghal a, salam hawi rawh lo ti. Tunge tir chhia che kan ti alawm. Keimah tir chhia lo tir chhia ti alawm. I tir chhia kan ti lo, tunge tir chhia che nangmah. Keimah maw keimah tir chhia ti alawm le. A va buai tlat, i tir chhia nge an tir chhia che. Keimah tir chhia tir chhia zawng. Aw anih chuan a tawk, kan vel dawn che. Eng vang un maw? Eng e, keimah nangmah ni pawisa ni mi vel ve ringawt ang ni. Awi. Subtitle king tel lova i rawn tawng avang pawh khan kan vel dawn che. Misual kan ni, misual turu lutuk. A dik chiah, keimahni maw misual intel khawm kan ni hi. Amah chuan. Mahni veng vela lo inla pawr ve. Ui. Ruah sur a mi? A nih hi, ruah sur ve a nih hi. A fa mak ve. Sur ngai lo nia aw. Ok, khitiang khi lawm. Mahni veng vela street boy deuh lo in la pah ve thei deuh ang chi ho kha. Khi khi an rawn chang chhuak mek a ni Maste te ho khi maw? Kan tam thei lutuk, kan sual lutuk veng kan tlem dawn ni hi tawrh muan. Kan vel dawn che. Misual gang kan ni hi, gang i hre ngai em gang? Gangnam style maw keimah sa thi lo Gangnam style te chu keimah keimah Ji Gopal in Kim Gopal in ti ve ngat ni aw. Han che sin te ni le lam rawh. Lam dawn maw? Opa Gangnam style like that i thi lo maw? Kal rawh kal rawh i la dik lo hrim hrim. Gang pawh hre ngai lo ngawt nge an rawn tir chhiat che. A nih leh gang pawh i hriat ngai lo chuan Gunda i hria em Gunda? Gunda maw? Gunda ni lo Gunda. Gunda tam lutuk keimah nge mahni Gunda maw? Aw keimahni Gunda. Gunda mawi leh duhawm thianghlim ping kan ni hi. I duham thei. Ka sei ve hlei nen. I duham thei. Gunda mawi leh thianghlim ping. Gunda. An fel leh mai. Gunda thianghlim leh duh a duhawm an awm ngai lo. A pink phei chu pa lo. A dum kan ni tawh. Gunda dum kan ni hi. Nangmahni Gunda dum ve si a, nangmahni pa lo ropui si, rawng tuai ropui si a. He tuai min ti ve khang lang lalmuang tawh kan sawk dawn mi niang. Dang chiah. Tuai kan duh zawng lo. Kan sawk dawn che. Ah ka pu. Hey. Ngai dam ila ka pu. Nangmah kha ngai dam mai ula. A hlau vel tuk. Kan sawk dawn che. Ti thei leh ang. Kan sawk dawn che. Hei. Ka tiang kan ngai dam dawn lo che. Pawisa min pek lo chuan e. I kawt chung kan hai angai ril phiar te i thitun te kan ei vek dawn. Kan ei dawn che nangmah kha. Nangmah ni chu rap tlang ve mi hring sai thin maw? Kan ei ziah fo kan ei thin. Ui engtin nge ka inti pah dawn? Kan ei fo kan ei. Ui engtin nge ka inti pah dawn? Thil sai thin maw? Kan ei ziah fo kan ei thin. Ui engtin nge ka inti pah dawn? Kan ei fo kan ei fo a tawk mai. Mizo tawng hi tiam ve rawh. Kan ei fo. Mihring sai maw tui kan ti thil chhe zawng sa te kan duh zawng thil chhe zawng mukbang kan nei dawn. Thil chhe zawng mukbang. Kan thawh ah te chuan thil chhe rim Thil che zawng rim ala am chu hre lo mi. Lula hnam kan ti hre lo mi lula. Thil che zawng rim ala nam hi hre lo mi. Thil che zawng rim ala nam chu hre lo mi. Lula hnam kan ti hre lo mi lula hnam. Nangmah ni chu bir ve o. Kan bir lo kan bir lo. Ni chu khawnge nangmah nih lu lak chu dah a, keimah maw ula. Khu cho lu ni lu ni. An va sel awm em em. Maw lutuk lu la hnam tih vangin lu kan khawl rui kher hlei nem. Lu khawl hnam kan ni ka ti a mi. A dik chiah. Lu la hnam tih vanga lu khawl rui. A ran sawi tha lutuk. Ka rual muan he pai kan hrilhfiah thei tak tak dawn lo a ni hi. Kan sawk tak tak tawh dawn mi niang. Ha, one two three a. He. Oho oho, Lalpa hmuna an le. Awle ye entrance pui lutuk. Che rawh kanin che rawh kanin Lalpa hmuna Lalpa hmuna kan hriat pa kha che Lalpa hmuna mana pawh kan zui thin kha Lalpa hmun khi hair style ang deuh deuh an tam mai hnung khi. Khi script ah tel pawh ka ring lo ya Maste on the spot bawk a tih leh aniang a va a thluak a va han tha ngai. Kan zui thin kha Lalpa hmun khi hair style ang deuh deuh an tam mai hnung khi. Lalpa hmuna pawh khi thu. Lalpa hmun tu ah kha maw lipstick kan hnuai anga maw vip light hi ang ngawt ang. Lalpa hmuna Lalpa hmun hei he pai chanchin tha lo la hre ngai lo kan hrilh. Eng ka ruat mahni hrilh nia lo ni aw. Mawl a. Kan tawng hei hrethiam lo mi chanchin tha vek a nih kha. A dik chiah chanchin tha kha Lalpa hmuna bungli chang 60. Tin Lalpa hmuna chu kal ta a. Lalpa hmuna bungli chang 60 tin Lalpa hmuna chuan rawn chhan chhuak ta a. Ti kha ni kha kan hrilh che. Hei a hnial nen har ang a. Keimah chanchin tha te chu hre ve lutuk aw keimah ngaithla fo Hei subtitle nen tawng rawh. I tawng a hriat theih loh. Ka pu, an mahni bel tum ni kha keimah sa pawh i tum lo. Bel che kan tum lo, bel tlak pawh i ni lo. Kan bel tlak dawn lo, bel dawn lo che. Keimah chel te reng nen sa te pawh i tum lo. Tui lo mel ropui si keimah sa. Lalnun Lalmuan, Ai. Vel in tum a maw? Enge in hriat a? Lalpamuan. As ah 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 ah. Lo ti ve khang lai suh. Lal official rawn pawng pawr ve. Lal official a tak hi chu An ngam ve lutuk. Khanglang tawh suh. Lalpa hmun a phen atang khan e rawn pawng pawh rawh lai tan tha zawk ang. Lalpa hmun velh kan tum lo. Chutiang a velh nasa thi tia hardcore deuh a hnek chawk chawk ang kha kan tum leinem. Duat takin, hmangaih takin, hmangaihna nen duhsak takin ka tiang velh puitling ni lo semi velh velh fang duhsakna leh leinatna nena khatia awi chunga velh kha lawng kan tum. Chutia rawn thinrim pui tur awm hleinem. A dak chiah Lalpa hmun nau thla la kim lo te, an han bual fai a, a han bual vel ang khan khatiang khan dim dawi takin ama thatna tura velh kan tum. Velh velh Lalpa hmun velh glow kan tum. Velh glow. Velh glow kan tum. A tul lo lutuk. A tul a tul Lalpa hmun hmun chhia he. Hmun dali pawp. Lalpa hmun. Tikhan mi ti ziah suh aw. Enge velh chu tulna? A tul a tul ram leh hnam mumal ni hre lo mi. Hetiang ho hin tam velh an ngai. Chiah mai. Tiang chhe dereng deuh deuh hin tam lutuk. A dik chiah, hetiang ho hin tam kan vel anga, kan hnawt chhuak ang Lalpa hmun, kan vel Mawl dun lutuk. Lalpa hmun a. Nia mawl dun lutuk. Heng ho hi hnawt chhuak ngawt ula, an thawh ai tunge thawk anga? A, an awm ve mai ang. An awm ve mai ang Lalpa hmun. An awm ve mai ang tih ringawt. Nangni ruihhlohna ti buai cheu a. Ruihna tur ringawt in zawn lai khan heng ho chuan hnan thawk asin. Dik leh tlat mai. An lo. Khi khi mi bikah hi chuan nia sawi dik khawp mai zirtir a nei tha. Kan tawp. Keini pawn kan thawk ve thin tho, Tural Muan. Dak chiah, chang chang chuan kan thawk rigu ve lutuk. Hna kan thawk ziah chang changin. A chang chang chuan tih ringawt. Ruih ringawt buaipui lo khan hna te thawk ula, an thawh ai zawng zawng te thawk ula, an tel ava awm te tum ila, vel an ngai lo, an haw mai ang. A dik chiah. A dik chiah ka pu. Lo tawk ve. A dik chiah ka pu lo ti ve. Lalpa hmun awm lo hun e hriang. Vel ai chuan maw? A tul tawp a nih loh ah chuan an ni mamawh loh hian awm ila, chu chu pawimawh zawk. Ai, in la sawi tha ta tun tun. In la sawi tha ta tun tun. In la sawi tha a tun tun han tel kher kha va hian awm ila, chu chu pawimawh zawk. Ai, in la sawi tha ta tun tun. Lalpa mun in la sawi tha tun tun, in la sawi tha mah la maw? Kan ngaisang lo che. In ngaihsan pawh ka ngai kher lo. Lalpa hmun. Enge? Sawk chu. Lal official. Lal official. Min ram hluk khawih thil kan sawi lai lai a sawk chu sawk chu lo tih. Nangmah ang tunlai naupang ai upa zan a nei lo. Mi sual rawn hra si, khat chhe si, la changkang si. Aw aw a dik a dik a rawn sawi dik leh chiah mai ni. Mi sual rawn hra tak tak Mizoramah hian tam khawp mai a tleirawl. Thatchhe deuh deuh lehkha zir peih si lo, nu leh pa thuawi bawk si lo, kohhran leh khawtlangah pawh inhmang peih chuang bawk si lo. Aw, khatiang kha an tam a ni. An rawn chang chhuak nalh leh khawp mai. Ani chu kan sawi. A dik chiah, Lal Official, nangmahni ang chi tunlai tha lai, lehkha zir rei si, zir hniam si. Aia upa zahna nei si lo, mi sual rawn hrat si. Aw. Hnathawk peih si lo, inti changkang si, thatchhe si, in chungchang eng chu kan sawi, sim phah nan hmang ta che, lu galon. Lu galon a leh Lalpa hmun a. Ngawi hmak ka rawn ang ni pahnih kha. Nang pawh kal rawh. Kal rawh se Lalpa hmun. Ka pu, nangmah lu kawlh bawk a, nangmah chu pa li mai kim a lawm e aw. Vanah kan chang a thawng. Sual ni kha aw sual. Bing zawk dawn mun li. Beng rawh, Lalpa hmun, beng rawh. Nangni pahnih pawh kha maw? Haw ula, hna thawk rawh u. Hei, in ti thu ta tun tun. Lalpa hmun in ti thu viau na nga maw? I ni sak pawn vai mistiri hlir i ruai kan hre ve vek. I tawng thei. I tawng thei lo. Ka tawng thei. A dik chiah. Tawng. Lalpa hmun a ta. Khi khi on the spot bawk a nih leh ka ring. Maw i ni sak pawn vai mistiri hlir i ruai kan hre ve vek. I tawng thei. I tawng thei lo. Ka tawng thei. A dik chiah. Tawng. Tawng thei zawt zawt lutuk mai. Vai mistiri te chu kan ruai reng ang chu. Mizo aiin an thiam a, an ret pawh tlawm daih zawk alawm. An thiam kher lovang Lalpa hmun i ngaisang lak lo mai mai ni kha. Mizo thiam tak tak hi an tam lutuk. A dik leh reng. Vai thiam lo tak tak pawh hi an tam lutuk Lalpa hmun. Aw Mizo te chu Kohhran leh khawtlangah kan inhmang nasa lutuk a, hna tak tak kan thawk hman hleinem. Oi. A thawk hman lo i ruai fuh mai mai ni chu. Lel Pahmun, Kohhran leh khawtlang a inhmang chunga mahni hna rinawm, taima, hna thiam, chak zawk, remhre zawk, vai aia chhawrna awm hi e, an tam lutuk Lal Pahmun, hmun te. A dak chiah. I sawi ang em em a kan hnam hi a la chhe lo. Mi tha lo i tawn fu vang anih chu. Mi tha lo i tawn fu vang khan kan hnam pum hi chhe ta vek tihna a ni hleinem. Mi tha lo i tawng fu a, mi tha an awm a, nang pawh i tha lo. A dik chiah Lal Pahmun. Lal Pahmun a. Min rawn hnaih hruau hruau. Lal official rawn pawng pawr ve ziah suh. Lal Pahmun nang pawh an tel lo in awm tur ram leh. Lal official. A va han chang thiam tak. Engah mumal tur i ti pung pung a tiraw? Mizo dawr kal pel in vai dawr ziah kan hre vek. Lel pahmun a. Ani mi la pahmun. A chaw te a boss in a hau. Vai dawr te chu kan dawr reng ang chu. Mizo aiin dawr an nuam zawk a. Mizo dawr kai te chu an inhralh thei a an lian ve deuh a. An changkang em em ringawt a, dawr ngam pawn ni hleinem. Kha maw, kha maw. Sakawr dai atanga US inkar ah pawh hian chhuan lam chu awm. Chhuan lam Lalpahmun a. Lalpahmun i sawi ang chi Mizo dawr kai che kha chu e tlem te chu an ni, an awm tak tak a ni leh dawr lo mawk ila an hre chhuak mai dawn lawm. Mizo dawr kai smart tak tak fel tak tak dawr nuam tak tak an tam lutuk. Mahni hnampui te aia hnam dang dawr ching i nih chuan e sim hmak ang che, hmun te. Sial thei. Kal nal nal ro. Hmel chhe dun zek zawk si, tawng thei dun ropui si. A na lutuk aia. Lalpa hmun an hmelchhia min ti. Ei a na lutuk. Lalpa hmun nang pawh kha i hmel kha ram leh hnam humhalh nan tlak loh. Ei ka biak te in a. Chiah Lalpa hmun i hmel kha maw a pa ta kim lo nih kha. A awm lohna turah awm vek. I hnar lei mit kha dah thleng te ro. Hmel servicing a ngai nih kha. Hmel servicing va ti rawh. Nang ni pahnih hi Khawih chu in duh tak tak a mawn le? Na hi. Lalpa hmun, i khawih kan duh lo a maw? I khawih, min khawih lohna turin thil tlem te hriat ve kan nei ni chu. A dik chiah. I cement dawrah sawn maw? Ka lo nghak ang che. Chuan kan hau. Sian sawn maw? Ka lo nghak ang che. Chuan kan hau tha leh nge? One, two, three. Khu zuk hau zuk lo ve. Nangmah zawk. Ka tawng sual leh palang ka duh tawh lo. Ka lak chungin lo hau rawh. Ka chibei chungin lo hau rawh se. A chian thei Tunah action. I lo hau tha leh ang. Nang pawh i cement dawrah Nasiruddin a thu ber kan hre ve vek. A dik chiah. Kan rawn Gpay pawn Nasiruddin Ox B a inti. Ox B ti lo. Ok SBI. Min lo ṭan ta che. Nasiruddin a thu ber cement dawrah. Hei ham va han tha thin em. Lalpa hmunah ok SBI tih hi e a awm ngai lo. Nasiruddin a nih kha. Galaveda. Zia la Galaveda va han vet. A la khi ru se. Nasiruddin a nih kha. Galaveda. Hey! Hey! Lalpa hmun. I hmel siam that in a hmang rawh kha kha. A dik chiah ka ti chung khan Mizo tlangval cement bag vawrh nalh nalh thei te ai chuan e Ngalria ho mi pathum in a cement bag pakhat zawn tawih tawih ho kha i la ruai duh zawk bawk. Tak chiah. Chuti chung chuan Mizo thalai rawih tur an awm lo, an that chhia ruih thei thil an duh te ti ve khawng lawng. A dik chiah Mizo thalai hi e rawih tur i zawng tak tak lo. I rinthui sawi mai mai ni kha Mizo thalai hi e. Taima tak tak, chhawr tlak tak tak an tam lutuk. Lalpa hmun, nangmah ang chi, mahni hming hnam dang haw tir a sumdawn tir ching te hi e, keini chuan kan dawr tawh ngai lo vang che u. Tirawl muan, ka rawh, kal ang, kalsan ang he mite, he mite pu tu hi kalsan ila let leh ang, an ko che. Helai bawr velah hian, helai bawr velah hian thawm ka hria. Helai bawr vel en thawm ka hria. Helai bawr vel en thawm ka hria. Ha! Kan kal dawn a ni ti khan Lalmuana. Hetiang thil in a thleng ngai lo drama hian drama chan lai pawisa pe miah an sawi tur an la hre vek zui script engmah a buai lo on the spot in engkim a la improvise vek Thei zui va han bawm nan. Chuan thian dun hian lo hmel che rawh se. Rawn chi bei tawh su. Che duet a ten ni hi che duet che duet. An to hmel si. Lo che rawh se. An lung te phun nghal daih rawh u stage ah khan. Stage ah khan an lung te phun nghal daih rawh. En leh lawk teh. Awm char char ang. A van la hma ve. One two three action. Ah, serious. Chhe dun zawt zawt lutuk mai. Tikha chuan Mizo mipui rilru an ti harh vek dawn nih kha. Khatiang thu an sawi hria zawm lo an awm a nih chuan hnam an hmangaih lo tawp tihna a ni dawn a. Lalpa hmun. Enge? Ngat tinge kan sawk leh si lo a. Ngawi hmak rawn ang pawi. Thu puar pu leng mai mai ah hianin maw buai suh. Thalai puitling i nih chuan Thil tak tak hi buaipui rawh. La ka rawh pawisa la ang. La leh lawk ang. Kan lawm e. An hlawk hlim hi an drama chang chu. Hetianga drama chan lai pawisa pek hi maw. It's once in a lifetime hetiang thil hi chu thleng zen zen lo ang. Ah, duh tawk phawt ang aw.